mi tam tak hian enga tinge pathian lampang thil te hi kan tui pui vak lawa kan beng khon vak lo kan ti chuan kan ti sana kan chom that em wang ani galatia bunga chang som pasire khan ti sa le tharawain dorang thu kan huwa ti sa lampang mina chom that chuan a tharau nu na chak lawa tharau lampang nu na chom that chuan a ti sana da niama tharau lampang thil te chu a beng khon em thiani nang le ke hiloin chu taila pathian lampang thil te hian kan rel ru le kan ngai tu ne tokem ani lo chuan unaw tu kan ti sana hi alo lian to hle ti na ni mi than ka chu an tharau nu an chom that thina wangin an mu le an thil ton mang ten lal pana bia an tual zalun mang hun ton mang ten lal pana bia a hrin thin a chan chu an tharau lal pa biak na thu thei thin ani chu bible a hian khoila tak nge lal pan min biak thin kan ti chuanin bible kan en chuan rom bungria ta khan kan huwa tharau ngai chong keima ni tharawa pathian fa te kan ni ti min shet te thina tia tharau thianlim chong keima ni tharawa miron be thini pathian in mishinga siam dan chu tharau ri ru tak sanai min siama miron biak na la ta chu kan tharau ani chu min biak na turatan chong kan ti sanai kan da niam nge nga ya chu wi da niam na sa piang chu lalpan tu emo sarmon kaltlang te tu emo fakna hla kaltlang te tu emo hun ton mang kaltlang te film en kaltlang te engemo engpo manghen lalpa hi miron bek ma em ani chu kan tha thei thien ni nang le ke hian pathian o kan shin te arei tu em enga te kan te chuanin unaw tu kan tisana kan chom wang an mai lo mo chuwang chu pathian lampang thil te ho tui pui thar leila chumi turatan chuan tong trai te bible chia te fellowship pathian mi te in pol khom te le pathian lampang thil hei thil ti pa te na tho pa ten sarmon te ngai thaila in chom thar leila chujong kan tharau nun kharon chom lenga kan ti sana kan da niam na lo ni awangin ta tak son lalpan min biak na te kan tha theinga pathian lampang thil te atharin kan tui pui lenga chujong kan chung ko le keima mi ni mi mal nun ngai po min siam thar le don ni lalpan mal song no se